yu chen a chuan tangzia hne na chuan ilaka insoifiana ka balo alo ti hmuka anin mel rum le vak ma chuan bu singi te chu aron ham bai ba ya anu kamuta chhuake aron tia tangzia chuan local ro kalo pomang che tin apom ka nga yu chen a chuan hei hi ka inania bial pa hlui ti vel kan lom lut lo ka fanu kha miron pero atilea boruwa ka sosan ma chuan buyani chuan tangze ho phutla va ha chol to ro tin ho tir mai chu duwa ma se tangze chuan tiang thil hi itwar reng theyami buyan khoya nge ma I chapo ve na te kha om tak tin azot ta hlola buyani chuan tunari chuan ka chapo ve na aya poimo jok ti tur ka nei shia tin a changa tangze chuan no pangte wang hian mo an pa tur tianga zon sakhian mo an ngai dan turte ingai to ngaiem tia azole lai tak chuan bu sengi te chuan he yu chen min pom tin aban chorun phar chhuaka yu chen a chu alom lutuk buyani po chuan limru tak hian an pa fa ho chu alo thlir renga bu sengi bok chuan anu in miswali soisan hne lutukatia ikul e atilea ti chuan yu chen a chuan ex biak nan second som thumi nei chuan runlutla I run budon nia chuan kapu helai mun hi chu azim dewa kan chet lo mayang che polai dewa tin alu santa a in chunga lu chuan no pangte chu an ru ma lu tir ngalin nga khlel takin buyani run lu hun chu angak renga buyani chuan tangze hne na chuan I hmuang khan no pangte hian an ngai lutuk voina min veng him boka hola va ha chol ro tin alu san ngala tangze chuan soitur nei lovin a enjui vong vong ringot no pangte chuan damdoi pom hi ron la chhuakin zianga chuan he yu chen in hliam kha zuin su aron tia yu chen a chuan mi patan tiang hi zuat ling hlei nem ati po chuan sheng chuan angai lo in su tuilumin jokro alo ti ve boka yu chen a chuan a thae ka in lawang alo ti ve ta a zianga chuan he yu chen tinge ka thuni lovin seng thu chui oi bi ka min tu to lawami alo tia yu chen a chuan keini te chu mi pa kan nia seng chu mei chia nia mi pa te chuan mei chia kan veng him turani ti na shilfia no panga komvel dan te chu buyani chuan a en renga hlim taka ron panin no pangte chu amutir ta am yu china bula a thut thlak chuan ani chu alo ti taw ta tlata khoi ban hliam kha ati po chuan alamaron hoi du reng reng lo kabiak che chu damdoi hnoyang ati le po chuan a chong du lo a biar chuinin lelam chu a hoi ko tlata buyani chuan ithil ti swalai maninia in thiam lawami ati zeu chuan a chong lo theita lo zanlaya ex hnuah dikcho ka in ngayami atilet veta a buyani chuan inopan lai chianin inlo om dun vel thawni lom ni kanin tluk reng ati le chuan yu chen a chuan mel shokin nangma hi in nei du tu khainia min nei wanga I chapo na te hlo pha te chuan khapa mil thadeu kha vaneila kapoi ti hleinem ati muk muka buyani chuan abir lak sak pa chuan min she swalani chu in pumpek na ngai poimo tak mi kania ka kopui chu ka phatsan ngai lo fang konchekin min phorlai ani lek phei chuan atilea thutluk na siam le kalle mai poi ol sama in pumpek tak hle mai atilet velia buyani chuan a hliama damdoi hnoi pa chuan puitur chein mi ka ron tira lom ma se kalo tlai dewa chinben li khan alo chan him man chea no panglam turin kakala ma se fe bula company karte run shwaya chan him ma satur chein katia engjama ange mukata ni beauty in a hero chan chhuana hun anei ve dona kalatlai shama ati nia nia lai chuan
yu china chuan uluk lutuk hian alo en ngoi ya buya ni chuan a en reng tia sha chuan enge ngoi ringa kan in sha swalna te hi thuchunga ka thlir liam mai ringa mi tin anui seka yu china chuan mei che hwai sen takini hi tin angoi vungvunga buya ni chu nai taka enin tiang mi hi iloni char thinem ni mania engkim khoi hi tia azole thut chuan mani chawin faten kol vela ishe thiam mayang nangma le nangma chia in ngana ne yangin in nga yanga tin alo changa yochine chu adial chu tul tunge an pa tik tak nia tinge inin chen atilea buya ni chuan chan ngai na shelo nangma hi an pa chui ni tita se engtin nge omang angoi renga yochine chuan thenghil ro soito lovang tin abiar chu a in le khola ma se angoi re thelo I thiam lo ni ve tho tunge swalu tuk turin ti che I mut pui hnuah I kalsana karma vekani hi ati muara buya ni thinrim chuan aban tomna chu na se thiana sui saka ana telu tuk chu abiarin lai chu hak chep buya ni chu ala du tok mai lo a hliama tak chuan aben sak ngata nangma in ti mai ro ti pa chuan aben sak le china ti chuan in bol tur chuan bathroom a chuan aluta a in hliam na nen a che that theilo wang chuan buya ni chuan arun lu pui vea sawar chu run lak sakin I hliam khati hu su tin pona shuk sak chu atuma ma se yu chana chuan lo du lovin sawar chu anin chuwa buya ni zok chuan a changta ni iban kha lo da chola ati te chuan thu chu a oi te lutuk pona shuk pa chuan chemical factory kha kalome ati sapa yu chana ko nga chuan serlian tak mai hi alo oma engtai nei nge ngai to dewa a cho chuan hunkal to hnu chu angai to chuak ngala yu chana chu mi pa pathum hian lo hwalin pakhat chuan a vita khoya nge bu hong hui ati chuak choka chungmi te chuan tlo thalin chairman bu te moitum ngama idin mun hi hechang ve deute te tin pakhat po chuan a hmain hongfuin in swal puya som chein I hnola boxing champion lem mai nia iron pan le siamo tin a chongkhum sala yu chana chuan kein swalemo swalawemo hongfu te chuan an chebera ni lom ni alo ti fea he yu chen iti swalom chun chu ani lo zokla mi chang hi ni tin a pet le shepa chu a thil to na swang to te wang chuan amu chu a cheveka ke mai in kalo tiang ati dul rai buya ni la chuan no pangai pun poi pui ha thak jok tin puan chu anin chu lia yu chena chuan buya ni ku chu man betin min boli tum tak nge min mut pui tum jok tin azota a buya ni thung chuan I thu soi kha ngai to chiang ro chu te chu atira changa koncheka in siaksa kha lom nongma hi dan som du lo jok chui ni mutpui tur chein ka beite ngai ania atinia nia aniem ni alo ti fele chuan o mutpui chaka du ma se thinlung nei lo ka ni bek lo tuna hian du te reng po ni la ka ngai to ma sa photang che tin yu china chu anam sona a chwa san ta ni yu china chuan engi suyom zia kha ati chui le lom loma chumi zan chuan sofa chuan muin buya ni na bana tom sakna lai chu a en renga chanpui tu tur a kau thu te le atlai thua sui te chu ami thla an cham renga aban tom de chu uluk taka enin a hlim lutuk inan lua lu nia buya nin khumi te hne na soi kanu chu a chak to si lova lungla adir thong si olsam takat luin a intina theya damdoina changa alo chwa huna in pa ngai taka aron ho thei do na tia a suite chu angai to a ril ro chu a puai lutuk anin ke slide te chu ngai to letin beer chu a in le china a ngai to na sat em awang chuan mutpo mu hel hlei thelo atuk singa chuan buya ni sing ron tho chu a en chui renga soidu nei mel deuh hian
ading chuak luaya ma se zamle dewin a thu thalea a dana wang chuan buya ni chuan soidui nei ami avati tak nge a yu china chuan tlaya hian I hmanem shedeu hian aron ti chuak ve a buya ni chuan enge ni ta alo ti mai chuan khirviau thin te su darnga lunga kanin mudonia tin a thosan ngala aruma chuan lutin chumitaya a hak tur chu a hai chiama ti chuan lunga chuan alo ngak ta buya ni aron thlen chuan ta hian min kawamo tin ni hliap nen hian aron lona zamro deuh hian tinge min nei du emema tina zot chota buya ni la chuan koncheka a inzia fek kha tina lo changa ani chuan tinge ka fa pai chui du ex kha mi pa ngai takani hmel sia atilea buya ni chuan tinge ka chungchang chui ngai ven thar tak thuta min du emni tina lo fiama yu chena chuan kanupui ka chang du mai mai alo ti velia buya ni chuan thathum chung chau inupui ka ni dona hia chaklu tu ka ngai lo tin thutak deuh hian atia engma min shil thelo tak tak mi tin a she chak so chu ti lai chuan wenli chuan anni pahni chu thik tak hian alo thlir ve renga yu chena chuan no pangte pa tal po min shil thelo emni ati le zela tinge ingai ven emem min du tak tak emni tin yu chena mai bula chuan annui sen sena yu chena chu lailu tukhian a hoi son vat tuipui lam hi enang tunge nangang la omlu tukte du reng renganga tin tuipui lam chu an thlir dun ta a yu chena chante chuan longlam chu run panin aron aw vak vaka winli in anni pahni in date vel amu theilo thekwal vel mai mai in yu chena chante le buyani fa te chu alo va ko khom hi alo ni no deuh hian yu chen min chet vek tur thu khai soisia hei karon ko khoma aron tia ti chuan chumi tlai chuan hlim takin an chan za ho chuan yu chena longa chuan cho chu an ei khom ta a ei turan song bo lai te chuan yu chena chuan buyani te nu fa chu ayan zeu zeu china a chiampa chuan nupui nei vereng to tinge winli angkimila boipui tira tina lo chaya winli chuan yu chena pui hi chu kati changto lu tuka tina lo changa a chante chuan a tu zo khinge nupui tak tak chu tia fiamin an nui ho dar dara buyanin an thu sui te chu shepa ve vekin shioma tiril ru ve lu tuk kherangai lo konchek chawa in nei kan ni tho a so huna chuan mishang kan ni liang atiril runya ni a hmel hlim lo deuh yu chena na hmu chuan ei tur chu ron kengin ron tel ve ta che nuami te lo mi ron tiin a ei tur ken chu bu sengi chu a pe a bu sengi chuan yu chena pianga chuan run chukin kalome atia yu chena chu hlim lu tuk zianga pek ve han tum le chuan boyani chuan a allergic thu chu alo shila barbecue a allergic amo tin makatilu tuk thil kan lam barbecue te frozen food a allergic vek tina shil zela yu chena chuan phiran ni lom ni tin makchula ti deuh deuh ziang hei chu e lovang kaloin fiampuyang che tina shwai shanga hal che chu hal sakin zianga chuan nuama tilu tuk bu shengina hmu chuan ka in fiam ve du tin ron pan le a buya ni chuan an pa fathum pa fa ti in shereng reng lo lim takan han in fiam ho chu a en renga thisen zum nge chu anin po ma hle mai atiril ruwa fe chuan ron kolin zangkhai takhian enge nita ti na lo changa fe chuan imu ta fu mel hle mai iti felta emni aron tia anui chu top makin latilo tin a shel tamel mela yu chena chuan tungea biak shachak se thian lo thlir bok chutia melson hleklan chuan zianga chuan barbecue chu alo eya buyanin chu thila hmu chuan man hmu tak khian zianga chu awa chu saka thin ur tak khian
He yu chen eng thil ngei ti ati shepa an chin dar nu chuan an ni ho po chu in lampan hian an hoa no pangte chu yu chen an hnuah tir po chu phal lo suta sun vein fiam ro u ati zela yu chen chuan no pangte shem dom ti chi ni hi junk food a ngei lo ti chu ka hria lom ma se tlem te chau ei khan a hlim ve sin thil yan tham lu tuk po ni em ni ati chuan buya ni chu a salutuk a allergic ti ka shil che ni lom ni ati shaka yu chen chuan allergic ka a tha tho ni lom ni alo ti fe le a buya ni chuan anan na alang chuang hal lo wang mai in a allergic lo ti na ni lo enge mo thleng ta se mo phurnai langam do na mi atilia theye alo ti chuan I thei tak tak ang mo tin a hoisan maka suminga viau wang hian thunei viawa in nga yem ni ati ta ka chuan buya ni chuan no pangte chu lo ngai to boi vak do su tuna kan lein biak chan chu konchek wang chaw ni hi I thu tiam ti hlotlin cha ti turi nei puisa ka pek che hi a thlona ni lo ti thei hil su ati shepa yu chen chuan rilrun hmel tak hian a cha e kalawin rol ve palani mudun chaw moi du hoang tin akal ta hlok hloka khuma chuan anni pahni chu an murana chetpon che lo buya ni chuan iti don lawami kati masak le ngai do na mi me nei tak khian atia yu chen chuan kumruk kalta khan iti theya ni chuan tuna poi theyang chu tin mala tu zok ni chu atum reng reng lova buya ni chuan thin ur ta khian yu chen a korkil chu a phel sok soka ti chuan yu chen chuan va boin rum ta khian anin mela anin chaw dun ngang mai